And he said unto them, Why are you so fearful? How is it that ye have no faith? May God bless you. Amen. Tin ani chuan an hnena enga tinge chuti ema in lo ni le rin na rengin la nei lo ani mo ati a kan hlau lo wanga kan ringang lalpan malsawm che rawh se. Amen.